Lei hremhmun bungngahna ziaktu Hriatpuia Pachuau. Ka ten ru hle mai a, ka khawihsak a, a rum huk mai. Ka duh lo ania ka ti tham ṭiak a, rum taka min melhin eng eng emaw chu a sawi zui a. Chutih lai chuan chhuan lam turin ka phone chu a rawn ri a, ka lawm zia mai kha. Ka nuhrawn a lo ni a, a ṭap hlawk hlawk mai. Ka ngaih reng chu ṭha lo va, Bawihi a ti a, a ṭap leh bawrh bawrh bawk. Enge thil awmzia ka ti vin tuar a, chutah mipa aw hian, Khawi, ka lo bia nge a rawn ti a, signal chu an nei chhia a ni ang, an ṭawng pawh ka hre hlei thei lo va, phone call pangai a hman thei lo va, WhatsApp aṭangin min rawn call ṭhin a, an signal a chhiat avangin an thusawi chu ka hre thei mai lo va, hlauthawng tak chuan ka call bek leh a. Tun lawka ka chunga thil thleng chuan ka ngaihtuahna reng chu a luah thei tawh lo va, mipa aw dam thluam mai hian, Mami, i pa boral a, in kawmthlangah khan a lo inkhai a, i nauin a zuk hmu ni awm e, a rawn ti a. Ka tliak hnawp ni mai hian ka inhria. Enge thil awmzia tia ka puin min rawn hnaih chuan ka lo namsawn dawrh mai. Min hnaih suh, ka ti vin tuar mai a. Ka room ah tlan pheiin ka khumah chuan ka bawk a, ka tap nghal hlawk hlawk mai. Kha leh chen in tan tiin hna ka thawk a, hreawm tinreng tuara ka awm laiin heti mai hian i nunna i lo la maw? Ka nau leh kei hi min ngaihtuah ve miah lo em ni ka pa? Min hmangaih miah lo em ni? Ka haw thei mai lohna ramah min thawn a, hetiang hian min phatsan leh si a maw? Ka pa, i va han sual em em ve, ka rilru chuan ka pa demna hlir chu ka ngaihtuah a ni. Ka nau chu ka mitthla a rawn lang a, Ka nuhrawn bula awm tur chu ka ngaihtuah, ka pa damlai pawhin khatiang kha an ni a, engtin tak lo awm zel ang maw? Kan hma hun tur ka lo suangtuah ve zawng zawng te, kan tum ram te chu a bo zo ta. Kan hma hun atan tia ka lo suangtuah zawng zawng te chu an bo ta vek mai le. Tinge hma kan sawn dawn chauh a nia, a ngaiah bawk hian kan kir leh zel le. Lalpa, kan tan hian tawrhna chauh mi dah bik le. Ni e, suangtuahna hlimawm tak tak te kha duhthusam mai an lo ni ta si a. Engtikah nge kei hian hahdam ni hi ka hmuh ve tak ang le? Thei ve daih duh mai la ka nau tan ka la dam ve ngai si a. Ka pi chuan min rawn koh tuar tuar a, muang chang chuan ka chhuk thla a, ka mit bui luk leh ka awm dan chu a hrethiam a ni ngei ang. Thil dik lo awm em ni? A lo ti thuai a, ka pan phei a, ka kuah thlawp mai. Ka tap nghal zawih zawih mai a, awmzia chu a hre lo tak zet a ni. Ka chungah chuan za ngai ta deuh nge ni ka sam chu a chul hliau hliau va, enge thil thleng tih min zawt a, tunah hrih chuan min ngaihtuah ve deuh tu. Ka hriat kha kua ṭah bawrh bawrh ka mamawh em em a, zak thei ka ni tlat lo a ni. Ka pa thi a ka tih chuan min kuah let nghal vat mai a, a nu leh pa te a unaute pahnih lai lo chan ve tawh a, min hrethiam khawp mai. Ka ṭap leh ta rawih rawih a, ka pi pawh chu a bang bik lo, min ṭahpui ve ta hial mai ni. Chutiang kan ṭah tak chiam avang chuan ka pu pawh a rawn chhuk thla a, engtizia nge tiin ka awm dan chu a hrethiam lo hle mai a. Chhuna ka chunga awm dan avang khan biak pawh ka be peih lo va, ka pi zawk chuan a lo hrilh vat a, a van pawi ve tiin min chhohsan leh mai a, pawi a ti ve viau nge mawni? Min tawrhpui dan chu a thiam vak lo pawh ni mahna, min tawrhpui ve kher pawh ka phur hran lo ve. Eirawng chu ka pi nen kan bawl dun a, kan chhungkaw chanchin te chu ka hrilh mawlh mawlh mai, min khawngaih ve hmel khawp mai a, a nihna takah chuan ka awm rei ve tawh a, kan hostel awm man leh ka kal man vel pawh ka rul fel vek tawh a, tunah hian pawisa khawl pawh ka nei ve nual tawh a ni. Ka nau account ah khan pawisa chu ka thun thin ngei a, mahse ka pa leh ka nuhrawn ten an lo dil belh fo vang leh ka pa in pawisa naupang in kawl a ngai lo, i nu kawl tir la i mamawh chu i dil mai dawn nia lo ti a, mahse an kut a thlen rualin a zo nghal zel si a, ka khawl ru ta tawp mai ni. Tlem a zawng chauh chu ka thawn ve thin a, eirawng kan bawl zawhah chuan kan ei ta nghal a ni. Kei chuan ei pawh ka ei hlei thei lo va, ram danga awm ka huphurh chhan ber pawh hetiang hi a ni a, keini awm dan phei hi chu duh hun hunah a haw ve thei bawk si lo. Kan eina vel ka tihfel hnuah chuan ka room ah ka chho va, ka pa thlalak ka kawl chu ka en a, inawkhlum a nih miau avangin a thlalak chu hmuh nuam ka ti lo va, Mahse, a thlalak hnuhnung ber a nih avangin ka star mark ta tho va, ka nu tak zawkin min rawn call a, chho ve an tum thu leh min ngaihtuah thu te a rawn sawi luam mai. Sangi leh Hriatpuia te thian dun pawhin a tuamna tur leh ka nau an ralna tur an thawn chhoh tur thu min rawn hrilh bawk a, ka thiante hi chu aw, rul let thei a ka awm a nih chuan Ka la rul let ve khawp ang mawle. Sangi leh Hriatpuite thian dun nen kan in video call zuai a, ka nau min rawn video call leh a, ka pa chu kuangah an lo dah tawh bawk a, a hma ai chuan hmuh chu a nuam ta deuh e. An lo chei ve deuh a nih ka ring bawk. Chumi zanah chuan ka tlaivar ta zak mai a, khua rawn var chuan eirawng chu ka bawl chhunzawm leh a, keimah chu ka rit luk mai a, ka mit chu a na em em bawk. Chaw tlem chu ka ei lui ve hram a, ka tih tur te chu tha tho lo zet chuan ka ti ve zel bawk. Ka tlin tla tawk tawk a ni ber e. Haw dan tur te chu ka ngaihtuah reng a, ka nauin ka pan vuina video min rawn thawn te chu ka nen a, kan retheihna avanga min hringtu pa ngei ka thlah liam thei lo chu ka na vawng vawng mai. Retheihna hi ka haw tak zet a ni. Hun a kal ve zel a, ka mu mumal lo nen chaw ka ei tha lo bawk si a, ka cher chak kher mai. Hna lah kan thawh ve reng a ngai tho si a, nikhat chu ka pi in awm hahdamna hun min pe a, ka lawm tak zet a ni. Chumi ni nileng chuan ka muhil ve ta. Thlai lo nih chuan ka harh deuh kawkin ka inhria. Eirawng ka bawl a, ka pi pawh a rawn thleng ve nghal a. Zanriah kan eikham chuan min biak a duh thu min hrilh a. Kan eina te tifel sawk sawkin a bulah chuan ka va thu a, haw dil haw ka dil thu kha a lo hre ve tawh a. Dik tak chuan ka nu hrawn kianga ka nau rawl thar mai dah kha ka ngaihtuah deuh a tin ni. Kir leh ka tum tawh loh thu leh a chhan engkim ka hrilh a, a hriatthiam ve hmel khawp mai. A tuk pawh chu hahdam turin min ti leh a, ka lawm tak tak a ni. Khum ka thleng chiah chu ka muhil leh nghal maiin ka inhria. Ka mangah chuan tlang nuam deuhah hian thlifim kan lo dawng heuh heuh mai a, chutih lai chuan Hriatpui hi ka lam panin a rawn kal phei a, min nuih var var lai chuan ka lo thlir reng mai. Ka bula rawn thleng a, mak deuh mai hian min dap ta chung chung mai le. Nemsawn ka tum a, ka tang a tang tlat bawk si a, ka harh zuk a, ka awmna pa ngei chuan min lo bawh run mai. Ka au vak a, tuman an hre thei lo, he in hi sound proof a nih hi a ti a, a nui vur vur mai a, rap awm ka ti hle mai bawk. Ka thei ang ang chuan ka tang a, mahse ka tal chhuak thei tlat lo va, hetiang ringawt chuan ka tha ka seng thlawn mai mai tiin ka tang duh ta vak lo va, a insiam rem lai tak chuan ka tlawh ta churh mai a. Ka tlawhna bawk a ni ang a tla tawp mai a, a rum hawk thei. A kap chu dawm vawng vawng mai a, ner sak sak pah chuan rum takin min melh bawk. Chhuak rawh, he inah hian awm ve tawh suh, a ti a. Ka thuamhnaw neih ang ang chu ka khung a, ka agent chu call nghalin ka harsatna neih ang ang chu ka thlen ta vek a, ka chhuak ta nal nal mai. Ka thil tawn dan zawng zawng chu police te hnenah ka sawi vek a, mahse, ka pi zawk chuan ngaihdam min rawn dil nasa mai. Min khawih che hman bik lo nen, ka lainat ve ang reng khawp mai a, ka chungah a tha em em reng si a. Ka agent te nen chuan sawiin thubuai chu kan hnuk kir a, mahse, ka hlawh mai bakah zangna dawmna min pe tel ta thung. Chutianga buai nuaih nuaih avang chuan ka haw hma theih phah dawn a, ka buaina pawh ka tan malsawmna a ni leh mai. A tawi zawngin sawi ila ka haw ni tur pawh rawn thleng ve ta. Ka bungrua leh ka mamawh ang te chu ka khung khawm a, kan ram lam panin ka haw ve dawn ta. Ka hlim veng veng mai a, eng buaina pawh tawk ila mahni ramah chuan a zia deuh bakah a thlamuan thlak bik zia ka hre thar ta bawk a. Ka muhil vang vang a, ka harh meuh chuan kan tum tawh dawn thu. Kan tum tawh dawn thu leh seat belt hreng vek tur chu min rawn ti a, ka dak chhuak a, kan ram lo mawi zia hi aw. Hla phuah thiam te leh thuziak mite hian an fak uar lo mah mah zawk ka ti a, ni e, mi ram neih anga tha engmah nei lo mai la, kan ram hi chu hlu ni. A hmu thiam tu tan chuan hei ai bak a ram mawi leh hlu hi awm lo va, ka sawi fiah thiam lo, chhungril taka hriat thiam chi niin ka hria. Mi ram te chu hmuh mai hian a mawi a ni mai a. Kan ram hi chu a mawina leh a hlutna hi mit a hmuh leh ka han sawi a fiah chi ni lova, thinlung chhungril atanga hriat thiam leh a mawina pawh chi zawk niin ka hre ber a. Lengpui airport ah chuan ka thiante leh ka chhungte an lo awm thap mai. Mahse ka pahrawn ka hmuh chuan ka pa thi tawh ka ngaihtuah chhuak a, ka rilru chu a na deuh tlat mai bawk. Ka kal lamah kha chuan ka rilru te te in ka rawn let leh hunah chuan ropui takin ka rawn haw ve tawng a. Nangni kawm phak tur khawp hian ka level pawh sang tawh ang ka ti a, mahse ka tum ang ngawt hian Pathian hian min hruai si lo a nih hi maw. Kan inkuah khawm a, kan hlim dar dar khawp mai. In kan thlen chuan ka chhungte chuan ka rawp tawh tih an lo hria a ni maw. Thlai chu an lo bai hluah mai a, saum phak tui tawk chin an lo telh bawk a, arsa leh vawksa an lo siam bawk a, tin an ṭam chu an lo tlak hluah mai bawk. Thil engkim mai chu a zo hliah hliah mai a, ka lung chu a ti chhe dawn dawn mai. Lengser leh run hmui rim te, baibing leh chingi ṭim inpawlh nuai mai te. Berul no rim leh sam tawk leh bawkbawn pum chhum thleng chuan ka ril chu a ti ṭam rawih rawih mai a. Kan khuah kha chuan zing leh tlaiah kan hmeh reng a, ngaiah kan nei a, mahse Singapore ah rei tak ka han awm a, hetianga kan Mizo chawhmeh siam dan ngei maia kan siam thin rim hian ka pumpui a muhil tawh, ka chakna chu a kai tho leh ta ni berin ka hria a ni. Ka pa chuan tumbu chu a vai pa den a, hmarcha hmin tai leh purun var chu a rawt bawlh bawk a, ka ei chak tawh khawp mai. Hriatpuia leh Dinpuia pawh an hlim a ni ang. Chawhmeh thlir kual chung chuan an khi vei suk suk mai a, Sangi chuan ka awm loh chhunga a bialpa neih dan te a sawi siam siam a, ka lo ngaithla liam mai mai thung. Sangi titi mawlh mawlh lai chuan Hriatpui, chaw in ei ve leh ringawt dawn a mi? tiin ka chhaih fiam a, min rawn melh kawk mai, a nui suk bawk. Enge ka tih chuan Sangi chuan Hriatpui ti duh tawh lo, di ti rawh lo ti a, enge ka di ni hleinem tiin ka nui hak hak mai. Dinpuia chuan, Aw, Eddie Vanal Hriatpuia a nia, di tih loh pawn Eddie tal ti tawh rawh, a hming putu berin a duh te chuan ko ve mai mai rawh a rawn ti a, a nui vur vur bawk. A va han ho mai mai tak. Aw le, ka di duh lai ka lo ti tawh dawn nia ka ti a, ka insiam chhe pah kher bawk. Ka mizia mak deuh mai chu ka rilru hi nghet ka ti mai. Mi ka nel tawh chu ka nel reng a, kan inhmuh lohna hi rei eng ang mah se kan inhmuh leh hun hunah kan inkawm lai ang chiah khan ka nelin an lakah pawh ka rilru hi a danglam ve ngai lo va, hei hi mi thenkhat chu an ni ve lovin ka hria. Naupan lai thian, tleirawl lai thian tih te an nei a, kei chu thiana kan insiam tawh chuan kan dam chhungin thianah ka ngai mai thin a, tin an laka ka rilru put dan pawh a danglam lem lo va, kan inkawm laia ka hmangaih ang chiah khan ka la hmangaih reng thin a, aw le amahna duh bawk a tunah chuan Hriatpuia ti tawh lovin Eddie tiin emaw Di tiin ka sawi tawh mai dawn nia, chaw ka nei dawn chuan ka pa in hun serh a hmang a, ka ei chak tawh bawk a ka ei hnem khawpin ka inhria. Zanah chuan a tuk lamah phone min leipui turin ka thiante chu ka sawm a, nia Singapore return a ni bawk a, a mawni ang Dinpuia chuan a lo ti a, ka va melh rum khawi khawi a, ka treat dawn cheu nia ka tih chuan Dinpuia chuan kut chu a rawn beng kher a, ka chapalin ka va vawm chawrh a, Sangi nen chuan an nui leh uar uar tawh, Eddie-a erawh a hma ang khan a tawng duh vak tawh lo va, a ngawi chawi a, a khi ve sak sak duh chauh a ni. Zanah chuan Sangi nen kan riak tlang a, sawi tur a hre si, ka mut thil san daih ta kha a ni a. Zingah pawh ka nu chuan rawn kai tho duh lovin a rawng chu a lo bawl fel vek mai a, ka naute ho pawh an chhawr ve thei tawh viau mai. Tukṭhuan bar khamah ka insil a, ka insiam laiin Sangi rawn kal a, Eddie car in kan chhuak dawn a nih hmel e. Sangi chuan, Mami, i awm loh hi chuan Dinpuia leh Eddie hi an reh thei tawp. Mahse i awm hi chuan kan in close leh viau bawk sia, biak chu kan in be thin, mahse i awm lai ang hi chuan kan in pawh lo a ti a, tak tak ni maw? Tichuan kan chhuak ta, ka phone tur leh ka nau phone tur chu ka lei a, ka thiante pawh ka treat ve tak kha. Khawi khawiah emaw kan leng kual a, ka rilru chu a harh kawk kawk mai. Ka nu leh pa thuamhnaw tur leh ka naute thil tur vel te kan en kual leh a, kan khaw lama ka chhungte ta tur pawh ka lei kim sak viau chuan ka inhria. Haw tu ang u le ka ti a, Eddie chuan theihnghilh nei lo maw min rawn ti a, enge ka theihnghilh ka ti a, min lo en vang vang ringawt, enge. Enge sawi la ka tih leh takah chuan i pa tan engemaw hawn sak i duh ka ring a, a rawn ti a, ka harh nghal kawk mai. Ni dawn tak tiin pangpar zawnna lam chu ka pan leh nghal a, Eddie chungah chuan ka lawm tak tak a ni. Sawi chhuak lo se lang chuan ka inthiam lo ngawt ang, ka hre chhuak tawh dawn der si lo va, tin kei pawh ka pa ber ka theihnghilh chu ka inthiam lo khawp mai. Pangpar kan lei zawh chuan kan haw a. Ka thil lei te ka phawrh chuan ka naute ho chu an lo lawm thiam khawp mai a, ka nu leh pa te pawh an hlim tih ka hria. Mahse, ka nu chuan pawisa te kha ren la, nakin leh zel ami tur te kha ngaihtuah la a rawn ti leh hram a. A sawi awmzia chu ka hrethiam a, mahse, ka ti leh thei mai mai awm si lo va. Keimah avanga ka chhungte hlim hmel chu ka hmu ve duh tlat alawm le. Ka thiante nen pawh t-shirt inang vek kan nei a. Ka lei a nia, an lawm thiam ve khawp mai. Tun dinhmunah chuan a nuam ka tiin ka hlim ve hle mai a. Zanriah khamah chuan Sangite inah kan innghak khawm a, a tuk lawka haw tur ka nih tawh avangin min thlah dawn a ni. Kan in chu naupangin lehkha an zir duh si a, Sangite inah kan ti ti ta mai mai kha a nia, hlim takin hun kan hmang a. Zan dar sawm velah chuan kan ṭin ta hlawm. Ka ṭhiante chu ka ngai dawn mang e. Mahse kan khuaah pawh tih tur tam tak ka nei ve a. Ka pa kha engvanga intihlum nge a ni a? Mahni intihlum duh tur khawpin eng thilin nge nawr tih te hriat chhuah ka duh ni. Ka helhawlh nge ni? Ka muhil thei lawk lo leh nghal a, eng eng emaw ngaihtuahin ka let kual sek mai. Ka lo muhil ve sek a ni ang chu, ka nuin min rawn koh chuan ka harh hlawl mai a, ka mit chu a thip ṭhem ṭhum mai bawk. Ka inphih harh a, sumo counter lamah taxi in kan chho va, kan chhuah dawn thleng chuan ka nu chuan min awmpui ve reng a, kan invai liam ta a ni. Kan liam hnuah chuan ka pa leh ka naute ka thiante hoin Singapore a ka kal dawn a min thlah liam lai vel kha ka mitthla a rawn lang uar uar a, ka haw leh hunah chuan tia ka suang tuah dan te, tap zawih zawih kan khua ka ngaih em em ka chhuahsan dan te leh Aizawlah hun rei tak ka awm dan te, Singapore ah kum thum lai hun ka hman dan zawng zawng te nen kan tum dan leh ngaihdan ang hian khawvel hi a va han kal lo tak em aw tih ka ngaihtuah kai a, ka rilruah chuan thu pakhat a lo lang zawk mai. Rilrua lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, a thlentir theitu chu Pathian chauh a ni tih kha. Ni e, mihringte hian ruahmanna kan siam thin a, mahse a thlen dik tirtu lam kan ngaihtuah lo fo thin a. Tin, Pathian hnenah kan duh duh kan dil a, mahse enge kan laka tangna duh kan zawt ve ngai lo va. A nin takah chuan Pathian hi kan mamawh hunah chauh kan au va, kan lama tang turin kan duh a, mahse kan hlimni ah chuan kan theihnghilh leh thin si a. Kan inkhuallemnaah hian kan inkhuallemnaah hian hmanraw pakhatah kan ngai ni deuh berin ka hre thin a, min siamtu ngei laka kan awm dan ang hian kan mihringpuite lakah hian awm ila tumah hian min hnaih rei peih lo vang. Heti chung hian kan chunga thil tha lo a rawn thlenin kan dem leh em em a, a lam kan hnaih hun a lo nghak reng thung a, a tawpah chuan keini mihringte bawk hi ni thiam lo ni zawk leh thin chu. Chutiang vel ngaihtuah chuan ka lo muhil a, ka hman nei a, motor a mut thil hi ka harsat ta lem lo. A hma kha chuan ka muhil thei miah lo kha a ni thin a, ka harh leh chuan tukṭhuan ei a lo hun der tawh mai. Hotel pakhatah kan chawl a, ka ei ve nualin ka inhria. Ka chuanpuite ho chu kan khawmi vek ni mah se tumah ka be lem lo va, ka harsatna pakhat chu ka nel sa te ni loh chuan mi biak hi ka zak tlat thin a, min biak hmasak chuan chhan hreh em em ka nei leh chuang miah lo thung. Motor chuan lai hi chuan ngawi rengin thil ngaihtuah mai mai ila a nuam ka ti zawk a, chaw kan ei khamah chuan zunram kan thiar leh te te a, thei an zawrh tui hnai tak tak chuan ka mit a la tlat mai a, ka chhungte hunah ka lei ve leh ta nge nge. Midang ho khan an lei sup sup si a, ka awt ve leh hnuhnawh ni ber e. Thui pawh kan tlan hma chuan ka muhil leh a, kan ding zeuh zeuh thin tih ka hria, mahse ka chhuk ve tawh lem lo. Ka harh chian meuh chuan kan khua kan lut tawh dawn a, ka mu tha bawk a, ka harh tha tawh viau mai. Khua kan thlen chuan ka nauin min lo hmuak a, ka hai lek lek hial a ni. A hmel chu a danglam em em lo nain a sang tawh lutuk a, a mak ka ti hial zawk. Ka chhuk hnuah chuan ka thil hawn te chu ka khai thla a, ka bag lah a rit tur tur chu a la nalh nalh a, a chak ve tawh lutuk te chu a mak ka ti tak tak a ni. Aizawlah khan kum khat lai ka inhluah a, tin, ka hostel awm chhung leh Singapore a ka awm chhung te nen chuan kum nga dawn lai chu ka nau ka hmu tawh lo va, a lo thang viau pawh chu thil mak a ni hran lo ve. Kei hi ka insawi tawh angin Feet nga leh inches nga ka tling thuak a, ka nau chu feet nga leh inches sarih lai lo tling tawh ang. Min chen tum hian min teh chhen zel a, mahse tunah chuan kei kei aiin a sang der tawh mai. Mipa hi chu an thang har ka ti mai, an than hi a inpe har a, an than vekah chuan dawk zawk zawk mai ni. Hmeichhia hi chu kan thang reng a, mahse kan than hi tawp hma bik a, Ka teh deuh laia ka rualpui mipa min chen ngai lo te pawn min lo chen leh vek tawh mai a, in kan thlen chuan ka nuin rawng a lo bawl a, a ngai te te in a lo inchei nalh leh hle tawh mai. Ka rin lai takin inchhung pawh a lo fel fai tha phian mai a, ka room thinah bawk chuan indah lutin ka inbual ta nghal a, chaw ka nei lai chuan kei chu ka tawng bawrh bawrh mai. Bawipuia erawh in mak min tih hmel deuhin min lo en char char thung. Ka kalsan lai khan naute mai la ni a, min hre lo pawh chu a awm viau tho ve. Ka pa awm ve ta lo erawh a ruak huai mai a, pa hlutna ka hre chhuak uar uar mai. Thleng chu ka nu chuan a sil ve ngei a, pawi ka ti hran lo, ka zin chau ve deuh bawk si a. Zanah chuan kan thenawm tlangval a rawn leng lut ve nawlh mai a, E Khaimami, inhmuh van khat ve tih min rawn chibai a, ka lo nuih let ve sang mai, sawi tur ka hre mai lo va, kha i ngo tawh bawk si, i nula ve tawh bawk a, kan innei tawh mai dawn a mi? an tih leh lek phei chuan ka lai chhe hneh hle tawh mai. Mahse tlangvalin min fiam ve ni mai a, bakah nula tak tak tia chhal ngam ka ni ve tawh bawk nen, zak ang chuan ka lang duh tawh bik lo va, nia, min lo nghak rei tawh bawk a. Kan inneih tawh mai dawn a mi tiin ka lo chhaih let ve a, kan nui dar dar mai. Zanin kan nula rim tur chu min rim khaltu an awm a ni ngat mai, an rawn ti lut lang lang a, ka beisei lo deuh deuh hmel ka hmu nawlh nawlh mai. Thutna chu ka lo kawh hmuh zung zung a, thenawm pa chiah ni maw, min hma khalh tiin an inchhaih zui bawrh bawrh mai. Ka haw zan atanga inleng ka neih chu ka inring lo asin le, chutah an la rawn luh belh zel leh ta nghal a. Kan khaw tlangval zat ve deuh thaw chu an rawn leng hialin ka ring. Tlangval hlang hlak mi sawm chuang vel inleng nei chu a zahthlak a, a lawmawm bawk si. Sangin min rawn video call a, inkhuai thleng dek dek a, min theihnghilh nghal a ni maw rawn ti a, a nui hak hak mai. Ka inleng te chu ka kawh hmuh a, mak a ti ngang mai. Kan khaw tlangval ho lah an rawn uang a, kan vai hian neih vek kan tum a, a indaih lo vang, rawn chho ve mai rawh an lo ti a. Sangi chuan sawi tur chu a hre phian mai a, ka lawm tak tak a ni. Dar sawm thleng vel an rawn leng a, min ṭin san ta hlawm. Ka van nei siamin hemi zanah hian ka pa boral vela uaime no an dah kha an lo la seng lo hlauh va, no chu a lo la awm hlauh va, ka nu pawh a zei thang bawk a, a uang thiam phian mai. I rawn len leh dawnah chuan thingpui no leh a lum tur i rawn keng tawh dawn nia lo ti a, an lawm phian lehnghal. Kei pawh chhun lamah motor ah ka lo muhil nual a. Ka muthlu mual pho ta lo hlauh a nih kha. Hun a kal ve zel a, ka pa thlan pawh ka tlawh fo va, pawisa ka nei ve lai hian a lung pawh phun vat ka duh a ni. Tin, a thih dan te pawh zawh chian ka zawt chiang ta hlawm a. Ka nu hrawn hi a inrawlh ka ring tlat mai a, zan lamah pawh inleng ka nei reng reng a, mahse, ka thlen zan ang em em a tam kha chu a rawn leng ta bik lo va, chuti chung chuan sawm chuang chu a rawn leng ve reng tho va. Ka va nei ve na ka inngai mai a, nula zingah pawh min thik fe fe chu an awm tih mi tawngkam atangin ka hre ve reng a, engah vak ka ngai duh lo va, tin ka inleng te ah hian han kawngfal bik ka nei hran lo va, hmel duh zawng phei chu ka neih pawh ka hre lo, min lo thik a, min lo er tu te chuan min tluk lo a ni mai a, zan khat chu ka nu chu a chhuak a, ka inleng te an lo len hma chuan ka nau nen chuan kan inbe fal thei ta, ka pa thih dan kim chang chu ka zawt a, ka nau chuan ka pa kha. A rilru nat vang ni berin ka hria, a intihhlum dawn zingkarah phei kha chuan ka nu nen hian an inbe miah lo va, ka pa khan chaw kha a ei hmawk hmawk a, a rilru hah vang a ni tih ka hrethiam a. Tin, tun hnua tlangkama ka hriat danin ka nu hian ngaihzawng a nei a, ka pa rilru na chu a intihhlum phah ta a ni tiin an sawi ta a ni a, ka rinlawm ka rinloh lam daih a ni. Ka nau thil sawi chu thil thleng ve thei tak niin ka hria. Ka nu dik tak lakah ka pa hi a lo van duai tawh a, a nupuina a rinawm loh san leh phei chuan a rilru chu a na dawn lutuk tlat mai a, tin, mahni inchhitna tam tak a neih phah ngei ang. Chutiang thil vel ka ngaihtuah lai chuan pawn atangin tlangval rawn leng tur ten min rawn au va, ka phu zawk nghe nghe. Ka nau chuan inleng i neih dawn a nih chu, va chhuak la ke pawn lehkha kan zir ange a ti a. Ka chhuak a, ka inleng te pawh chu ka rilrua thil vei tlat ka nei vang chuan ka kawm hleih thei lo a ni ber mai a, zanin chu an leng rei ka ti tak tak a ni. Dar sawm rik dawnah chuan ka nu pawh rawn haw ve a, a rui deuh emaw ni, ka inleng te ho chu a chhaih har har mai a, ka lo zak ang reng, heti reng kan nih chuan mi hian min zahawm lo mang e. Engtikah emaw chuan kan chhungkua hi ka sik sawi a ngai dawn a ni. Puitling ka ni ve tawh a, thil eng pawh huaisen taka ka hmachhawn a ngai a ni. Tin, kum nga chhung khan thil zir chhuah tam tak ka nei ve bawk. Ka inleng ten haw hnuah chuan mut mai ka tum a, ka nu chuan rui tih hriat tak hian ramdin thar ding teh min ti a. No vak lo melh chung chuan enge ka lo ti vin hlak mai. Ka mitmeng chu ngai pawimawh lo fahran hian a nui lui sak mai a. Hetah, he inah hian in awm ve reng dawn a nih chuan i pawisa i pawisa khawl kha min pe la, tin, nula i nih a, hna te pawh i thawk ve tawh ang. I vanneih a, i hmel a tha in i hleitling a, i vun a ngo bawk. Tlangval duh zawng tak a ni a, kha leh chen i han awm hahdam tawh bawk a ni a, i thaw ve hun tawh a ti chu ka sa phat mai. A hmingin ka pa nupui lo ni thin lo se chu ka beng vir lawk duh ngei ang. Ve a che, awm hahdam te min ti elaw? Nanga hnathawk peih lo Nanga hnathawk peih lo chawm nan hian engtiang hriawm nge ka tawrh i hria em? He in hi i in a ni lo va, ka pa in a nih hi ka ti ve hmak mai. Nui lui sakin i pa chu a awm tawh hleinem, kei hi nupui ka ni a, tunah chuan he in hi ka in a ni mai alawm a ti a. Ngeiawm deuh chuan a hawi vah mai bawk. Ni mai lo ve, he in hi ka pa din a ni a, tin, a nupui hmasa laka a fate pawh ka la awm ve bawk e. He in hi chang tur an awm a nih chuan Bawihpuia emaw Lalnunfela hi an ni ang. Kei leh nang hi chuan lo chuh buai lo phawt ang aw ka ti ve ta hmak mai a. I va huai ta salh salh ve, ram dangah i han awm a, thil engkim hria in ngai suh. Dik tak chuan Mizo danah pa ro chu fapa naupang berin a khawm thin a, chuvangin chuvangin he in hi ka fapa bawihpuia ta tur liau liau a ni. Nunfela hian a channa chhan tur pakhat mah awm lo ve, a ti leh ta phiar phiar mai. A rui si a, au ring duh sawt bawk si a, za chu a hre ve der si lo. Kan mualpho tam ka hlau va, eng pawh ni se ni dangah harh fimin kan la sawi dawn nia, hei a lung em pawh kan la phun loh hi ka ti a, chu zuruiah min ngai ni maw a ti a, min rawn keh nghal a tum ta mai, a kut chu ka lo ben thlak sak a, tum buai duh suh puitling ka ni ve dawn nia, Tin, ka nau pawh rawl thar a ni tawh a, i suahsual i chhuah vaih chuan i chan hi a chhe viau vang ka ti a, nangni unau hi ka hlau reng reng lo che u tiin a nui lui vak vak mai. Kan hlau bik reng reng lo che. Tin, ka pa kha mahni intihlum duh tur khawpin eng thil nge rilru tina, eng thilin nge rilru tina tih leh mahni intihlum nge a ni em tih hi ka chhui dawn a, i lo inrawlh a nih vaih chuan i him hauh lo vang le ka ti sak bawk. Chhunzawm zel tur.